Vawinia eh kum sangha zakua sawmruk paruk October thla a Battle of Lungdaikawn kan tih mai Lungdaikawna in ambush na ah rambuai hun lai in ambush na chungchangah Vawiini hianin bihchianna kan nei dawn a chuti lai hmun chu ih mipui ten min lo hlut sak a min lo thlir sak ngei kan beisei a tun hunah hianin kan awmna pawh hi ah an in ambush na real guard real card ho awmna a ni a tuna kan awmna hi eh chutiang chuan inhrilhfiahna te kan nei zel ang a ih khiti lamah khian tlang a awm a high school tlang a awm a chuti lai te chu ihh an arm ho chem chem tum keng ho bik ina an lo channa hmun a ni a tin khitah khian bethel tlang kan ti mai tun hunah chuan ih khiti lai bethel tlangah khianin lmg leh rifle keng ho khan lo awm bawk a ni ih tih te kha kan hriat hmasak atan tha awm a tin hei tilai vel hi tun hma chuan ah mualpawng eh lian pui mai a ni a tah chuanin ah an in ambush na hmasa ah khanin tah hian real card ho a hnung lam lo dawl tu tur kha an lo awm a ni heti lai hmunah hian eh tichuan heti lai hian kawng a rawn kal phei a hmanlai ih tuna kawngpui hemi B_R_T_F road a tlang hma hian sawt atang sawn kawng a rawn chho va tah chuan hetah hian an rawn lut chho a ni champhai atang an ration la haw lam kha an lo ambush ta a nih chu tah chuan ih heti lai hian an rawn kal chho zel a ti hian. Heti an rawn kal a tah chuan heti lai atang hianin real car ho kha an lo awm ta a ih chutiang chuanin indona kha an tan ta anih chu kan tia ti mai teh ang ih ngaihnawm deuh a sawi thei a ni heti lai chanchin hi thu tam tak a awm a amaherawh chu ih tun hunah chuan heti lai bik chauh hian thlur bing ta ila hei real car ho awmna kan tih tawh kha tah chuan mualpawng lian deuh maiah hian ta tang chuan an lo chang ta a. Ih rifle keng nen tikhan an lo chang ve bawk a ni tichuanin nakinah kan han chho zel ang khi ti laiah te ih a tlang hmun hrang hrang te leh an bihruk dan kim chang te kan han sawi zel tur a ngai ta ila a bik takin heti lai hi a hmasa chuan real card ho awmna a ni a tin hemi lungdai kawn in ambush na hei hi sangha zakua sawmruk paruk october thla ah buh seng hun lai an ti mai a a ni tak kha chhinchhiah a ni lova ih tin ah tun thla. Tun thla mai ninga February ninga a Vaphai an va laih tak ruh ro te khami kha March ninga sangha zakua sawmruk paruk a thil thleng a ni a ih khang te pawh kha khang nen te khan a inkaihhnawih viau in a rinawm a khati laia mi phuba lak nana ih an lo va ti te pawh kha thil ni thei awm te a ni a chutiang chuan ih kan en chho zel anga hmun hlui hrang hrang eh hmanlai an lo tih tawh te kan en dawn a ni tunah. Nichina real guard ho real guard ho awmna kan tih atang khan tunah hian an arm ho in an lo channa hmun high school tlang kan tih mai tuna high school tlang kan tih tak tlang bawk hi kan han thleng chho dawn a chuta tang chuan engtin nge ah a la kawng lo kal dan te leh an mahni awm dan phung hrim hrim te eh khatiang te kha a remchang em in ambush nan hian a lo remchang reng em tih te kha kan ngaihtuah dawn a hei heti lai hian. Kawngpui chungah hian kawng hlui a kal chho va tah hian hei kan hmu ang a hemi kawng hlui hi an kawng rawn zawh kha a ni ta a nih chu tah chuan an kal ta a ni ti hian an rawn chho zel a ti hian an kal chho zel ang a in ambush nan chuan mual li ah an chang a hetah tuna sangsarih lungphun tlang mual kan tih leh high school tlang kan tih tak leh bethel tlang kan tih ah te hian a ni a sawtah a piah sawn tlang bawk pakhat a la awm a tah chuan M_P_R o tlang a awm a. Nge MPR ho police ho ina an luah tak ram an neih tak a ni a chumi tlangah chuanin ih an ah arm ho tho rifle leh lmg te keng te kha an lo awm ve bawk a ni eh sawi dan hrang hrang a tam hle mai a tichuan tunah hian a tlang khi kan han thleng chho phawt dawn a ni eh kan kal zel ang a tichuan engtin nge an lo beih dan heta tang hian an lo hmuh theih dan te kan en chiang dawn nia. High school tlang an tih chu an thleng chho ta a hei hi a tlang bawk chu a lo ni ta a ni a hma chuan tah hianin ah di te tam em em mai a chutah chuanin an lo bawk a ih ralthuam keng lo ho a nam kan tih ho bik a kha tichuan hei tunah chuan high school te ti hian a awm ta nuaih mai a a hma chuan tilai hi tlang bawk nuam tak mai eh di di hmun a ni a chuta tang chuan an lo chang ve bawk a kan sawi tawh angin tilai hi kawng hlui kha. Kawng hlui kha ni ta tunah chuan hei hnim ta viau mai a eh tah chuan a ni a tichuan hei kan hmuh angin khiti lai tlang bawk hi heti lai tlang hi Bethel tlang kan tih chu a ni a hma chuan heti lai hi ruam thla vek mai a puk thla hun mai a ni tah chuan Kan inkah dan chanchin heta tang hian kan sawi mai tur a ngai ila. Champhai atanga ration la an rawn haw kha a ni a, vai sipai kan tih mai te kha. Assam Rifle an ni a, an captain chu Sikh a ni a, a dang ho kha tam zawk chu Gorkhali an ni. Tah chuan an rawn chho ta tah hian hemi high school zawn vel an rawn thlen awm angah hian real card ho a hnu dawl lo kap tur te khan an lo kap hman a ni. Tah chuan real card ho ten an lo kah tak ah kha chuan heti lama mi kha an ri ve lo thei si lo va ih heti lama Bethel tlanga duty te khan ta chang chuan Bethel tlang atang chuan L_M_G khan L_M_G putu kha sawl a an ti mai a buang khu a ni a chu chuan heta tang khita tang hian a rawn clear ve mai a ni tah hian tah chuan a rawn kap ta a heti lai velah hian an tang ta a ni tah chuan a hmunah hian mi pasarih an kap hlum a tichuan a hnuah mi pakhat khutah kudam an ti a tah chuan lo insaseng hman a kudam sirah chuan tuna kawt zawn vel tak kudam kawt zawn vel takah khuan eh a thi an chhar bawk a ni tichuan sabengtung hi 20 chuang vel an kap hlum a tichuan paruk vel an kai haw bawk a ni ih an ral lak sum phur haw nan te khan chuti laia an R_V an rendezvous kan tih chu sazep khua saw a ni a nge sazep khuaah sawn an rendezvous a ni a chutah chuanin an va inhmu khawm leh a ni ih mizo sipai te kha hnam sipai te kha ih tih te khan an sawi belh ta ni sela tichuan heti lai atang an lo inkah takah chuan vai sipai ho khu ih tah khuan an lo tang khawm ve a ni khatianga mi an han kah takah kha chuan nge kan han thlir zui zel ang a eh hemi bawr vel ruam thla hunah khan hemi kawngpui an laih hma hian chutah chuan eh vai sipai ho bik a kha an in kulh ve a tah chuan in tlawm dawn em an tia hmun ah thum atang khan an au ta a mahse la tlawm dawn lo an ti a ni chutah chuan an tlawm duh ta lova. Nge tichuan a chhan chu an tawk khir riau mai a Gorkhali an ni a an captain kha Sikh a ni bawk si a eh tichuan an tlawm duh ta lo va heti lai kawr thla hian eh mi pahnih an tir thla an tlan thla ta a Sazep leh Vaphai inrina hum i valui kan tih kai chho ah huan Vaphai ah a inkal pawhna hmunah an lut chho a ni tih te kha heti lai atang khan an sawi theih chu a ni a nge heti lai hmunah hianin ah. A kar khat hnu velah ruang chu an han phum a, khu thlangah khuan nakinah kan la kal ang a, pu piang hle te in kawtah te tikhuan an phum phei a, chutiang chuan khuti laia ehh sericulture office an sak ah pawh khuan an sak dawnah pawh ruh tam tak la laih chhuah a ni a, chung te pawh chu ih kan han ngaihtuah zui zel ang a tin ehh nakin lamah te pawh kan han sawi tawng khan nichin lama kan han sawi tawng khan heti lai tlang atanga L_M_G leh rifle mu te kha. Tam tak la chhar a ni a, nakinah te pawh a lem te kan la en tur ah ngai ila umm a tha awm e. Tichuan heti lai tlang kha kan sawi tawh angin an arm ho awmna bik kan ti a, eh chempui nen tunah pawh hian chuti laia awm ve Pu Lalzama te pawh chu a la dam a, chumi atang chuan heng thil te hi kan han hriat te a ni a, ni hnen tan thu tam tak kan hria a, tunah pawh ani chuan. A rawn kal ve chak a, mahse an taksa te chak tawh lo va, min rawn telpui thei lo va, han awm sel a, a ngaihnawm zual dawn tehlul nen tih te kha han ngaihtuah a. Tichuan khuti lai khuan ehh chawngtlai, chawngtlai kan ti mai a, pangpar mawi deuh mai ih sava duh em em mai a awm a, khumi hnuaiah khuan puk a awm bawk a ni. Chuti laiah chuan an tawm khawm ve a, heti lai atang hian puk thui tak mai a kal a, marawh chu hei kawngpuiin a tan tlan tak hnuah chuan tihian Laih chhiat in a lo ni a, khawmi tlang bawk te hnuaiah khuan a la awm ve a ni, puk tlem a zawng chu tih te kha kan han sawi ni sela, tichuan kan kal zel anga heti lampang te pawh hi kan en chho zel tur a ngai ila hei a tha awm e. Awle, nichina kan sawi tawh ang khan hei kawng hlui chu a lo ni ta a ni, heti lai vel hian inkahna bawr ber chu niin a hriat a, eh heti lai an am ho tan khan chet han lak vak ngaihna kha a awm si lova, Tichuan eh a chhan chu that teuh thei heti lai bawr vel sawmi tlang ah chep tlang an cheh pahnih ah sawn in rawn thleng hman se chuan an kap hlum deuh vek thei ang tih thei a ni a amaherawh chu patling leh patling saka ang a ni lova eh tah chuan patling leh patling kha te han in kah tak ah kha chuan vawi khat silai ri a han hriat tawh hnuah kha chuanin Vai sipai lam te pawhin saseng a ti khan an lo inkap let ve a, ah tum ang takin a inkah theih thin lo va, mi pasarih an kap hlum a, ah mi pariat an hliam bawk a, hei chutiang chuanin eh thil a kal a, pakhat erawh chu a hliam tur lovin a lo insaseng a, khu tilai deuhah khuan a lo thi a ni. Ih tichuan hei kawng hlui chu a ni a tihian kan zawh phei zel ang a nakinah tlang bawk te pawh kan lawn leh dawn nia. Hei hi ah lungdai kawn kan tih tak lai a tlang a lungdai kawn tlang pawng lai kha a ni a tihian khi kawng a awm chho a kut atang huan khan an thlir thlang a nakinah eh a rem em em mai a ni khuta ah Real guard ho awmna te leh heti lai hi advance guard ho awmna a ni a advance guard ho awmna a ni a heta hi real guard ho awmna a ni a tichuan tilai hi an arm ho awmna a ni kan ti tawh bawk a tichuan an tan hmun hi a rem em em mai a hei mual thum nia saw tilai tlang pawng saw kan hmu thei anga sawmi tlang bawk atang sawn an chang bawk ta a ni. Chutiang a rawn luh tawh kha chuan thah vek ngei ngei tur kha a ni mai a, aw thlang lam hu kan hmuh khan kham thla vek a ni tawh a tlan chhiat a awm miah lo va, heti lama rawn tlan let tur pawh ni se la ti lama mi khan lo kap leh hman vek bawk a ni. Chutiang chuan he lung daikawn inkahna hi in ambush na hi tun Mizo ah khami mnf hun lai na nana chuan in ambush na remchang ber in lambun na remchang ber tih te pawhin a sawi thei ang amaherawh chu an tum angin thil a kal lo va ah real card ho khan duh aiin an lo kap hma an ti thei ang ah chutiang anih avang chuan duh aiin an insaseng hma ta a ni tichuan kan chho zel anga ti hian hei eh thlir tur tam tak a awm a heti lai tlang atang hian heti lai hi tun hnuah phei chuanin. Thlalak nan te an hmang nasa a Dungtlang khua pum deuh thaw a lang thei a heta tang hian hei hi tunah chuan Bethel tlang te an ti ta a Lungdai kawn heti lai pumpui hi a hmun deuh zawng zawng mai hi Lungdai kawn chu a ni mai a eh chutiang chuan eh kan thlir chho zel dawn a ni hei tilai tlang bawk atang hian L M G nen an lo chang a ni ah ngaihnawm dang dangdai dawn khawp mai. Awle hei hi Dungtlang khua ih inkahna tlang atanga lan dan chu a lo ni ta a ih Lungdai kawn tlang bik atang chuan eh tuna kan hmuh lai khu nichina kan en tawh lai eh Sangsarih lungphun mual an tih kha a ni a. Eh tichuan khuti lai atang khuanin real card ho an awm a heta chhak deuhah hianin eh an arm ho an awm ve bawk a tuna kan awmna hi L M G te nena an lo din khup na mai kha a ni a tichuan eh kan sawi tawh angin rifle keng ber L M G keng ber tu kha buang khua sawl an tih mai a ni a heta tang hian tuna kan ah video atang kan hmuhna atang hian a lo kap a ni khuti laia kan hmuh theih eh in hmasa ber khuti lai aw tuna mi khu hemi in an rawn thlen hian heta tang hian a lo kap mai ni awm a ni a eh chumi avanga heti lai ruam rawn thleng hman lo chuti lai vela heti lai vela in tap tal ta chu an ni deuh mai a ni. Hei hi Sangha 16 October thla a an inkahna hmun pui ber silai rik chhuah tamna ber hmun chu heti lai hi a ni a heta tang hian kan sawi tawh ang khan mi tam tak ihh silai mi tam takin silai mu an la chhar a hei tunah pawh hei hi hei hian silai mu chu a lo ni a eh mahni a naupang ho siak lei kan lak pui tumin hei zat hi kan la chhar a eh ni kum lawk khan a ni a eh chuvangin hei hi ah 303 kan tih rifle silai mu te khan a ni a eh a hming hi kan sawi dik emaw ka hre chiah lo va eh 303 an tih deuh mai ang chi kha an ni a eh a mu hi sei tak a lo awm a tichuan L M G mu te pawh heti lai tlang bawr velah hian kan pu kan pute te ho Sanghnih kum vela high school an kal lai heti lai vela an la awm lai chuan tam tak an la chhar a ni ih an awm pah mai mai ten ten lei hian hai ila lo awm tuar mai a silai mu kha an kap chhuak hnem viau a ni ten a hriat a nge tichuan hei tlang bawk vel te hi a nuam em em mai a heti lai te hi an thu thin a heti lai atang te pawh hian an chang ni awm a ni a hei kan en zel ang a tlai kham thla hi aw a a hlauhawm ang reng khawp mai a. Muangchang kan han chhuk anga nge tawlh palh chuan khutah kan thleng thla mai dawn a ni chuvangin a hma chuan tilai hi helai hmun hi kan sawi tawh angin ih hmun nuam ah biru tak mai ih hnim thang thang pik ina a bomb khah te an ni a tun hnuah erawh chuan hei kan hmu a hetiang hi ah lo fai ta hun mai a tichuan khu a thlang khu kawngpui a kal ta ruih mai a ni. Khumi kawngpui a kal hma khuan eh kawng hi a ti lai hi chu a puk thla ruih mai a chutianga tlang ina bawh anih avang chuan inchan khanah chuan rem tak a ni ringawt mai a an inkap hlum hnem lova patling leh patling inkap chu eh saka ang ngawt a ni lo kan tih tawh kha nge chutiang chu kan dinhmun an dinhmun a ni a eh khatiang hun lai indona kha ah thil rapthlak ber pawl a ni tih te kha an han sawi ni sela umm nakin zelah heng thil te hi heng kan silai mu chhar ang chiah te pawh hi he la humhalh a museum ah te pawh la dah te pawh pawi lo viau mai thei a hun khua rei ah chuan heng te hi a la hlu telh telh dawn a keipawhin hei ten ka la dah tha ve reng a hetiang te hi siam duh hun te la awm thei tiin ah naupang tam takin an chhar an vawm bo leh mai thin a ni eh chutiang chuan eh tun hunah hun tha tak mai ti hian kan han nei a hetah. Lungdai kawn inkahna ngaihnawm lo tak famkim lo takin kan sawi a, amaherawhchu mipuite bengah chiang tur a ngai ila, hei hi sangha chukua 66 October October thla buhseng hun lai vel a thleng a ni kan tih tawh kha, tichuan vai sipai pasarih an kap hliam a, a then tichuan a inkap zo kha Mizo sipai Rendezvous chu RV chu Sazep Sazep ah inhmuhkhawm leh tur an tih avangin An inkah a zawh hnu khan Mizo sipai te kha hetah Paite mual lamah then an tlan thla a, chuta tang chuan tlang hi an rawn hel a, tichuan an sabengtung paruk vel kha an laksak bawk a, sabengtung paruk kai haw a, an ral lak sum phurh nan khan sabengtung 20 vel an kap hlum a, tichuan a hmuna thi vai sipai kha pasarih an awm bawk a, eh tiang chuan indohna nasa tak mai an lo hmachhawn a, eh kar khat chhung vel kha chu. Ih hemi Dungtlang khua khawhlui an awm lai khu a ni a, chutiang lai chuan Dungtlang khua pawh kha kar khat chhung vel chu ramhnuai kal ngam pawh an awm lo an ti a ni. Eh a chhan chu vai sipai te kha khatiang lai khan an hlauh em em a, khatiang a in ambush na an thlen tak hnuah phei kha chuanin Dungtlang khua kha a ral muang lo leh zual a, tin kan sawi zau belh leh lawk duh chu ah ka pi ah ka pi tuna ka nu pa ka nu nu hemi pa hi ah ka pu Lalthima hi chutiang hun lai chuanin eh. Dungtlang VCP a ni a, tichuan Dungtlang VCP a nih avang chuan Vai sipai ho khan an man ta a, Vanzau ah khuan khawm a Vanzau atangin hetah eh Eva ah khuan ramri kaw eh Sarsi lui ah khuan an hruai thla a, an kap hlum a ni. Ni thum hnuah bak a ruang zawn an phal lo va, chutiang chuan ah sipai Sipai but hniak chhui khan ni thum hnuah eh a ruang chu zawng ta tawp mai a ni. Tichuan an lo kap hlum ngei a, an sawi sa nasa hle a. Tuna Sarsi lui sir lawkah khuan Samthang ho in lo an nei a, chumi Samthang ho lo neihna hmun atang pawh chuan an sawi sa thawm te, a tre thawm te an lo hre phah a. Tichuan an sawi sak fe hnuah an kap hlum a ni. An zu hmuh chuan chhawl leh ah changel hnaiin an lo chhin a, chutiang chuan khatiang ah tawrhna rapthlak tak tak kha a thleng a eh kan upa zawk te hian kawm ila sawi tur ngaihnawm tak tak hi an hre thei em em a ni eh chutiang chuan keini pawhin heng aia ngaihnawm zawk leh heng aia fuh zawk te heng aia ropui zawk te rawn tih belh zel kan tum a nia. Awle hei lungdai kawn inkahna in ambush na chungchangah hian ah thil thui tak inpawt a awm a eh. March ninga sangha 166 ah khan Vaphai ah Vaphai hmun ah sawn eh trench khurah trench ah khan Mizo sipai 12 te an kap hlum a grenade in an bawm bawk a chu chu February ninga 2016 ah nimin piah lawk mai khan umm hnam pasal tha te tiin an ruhro te va laih chhuah a ni a chu nen chuan inkungkaihna thui tak a nei a eh khain ambush na kha hmasa in han ah kha ah inthahna kha indona kha han sawi belh ta ila chutah chuan ah Mizo sipai te khan hnam sipai te khan an va hual a ni March ninga March ninga a kap tur an ni a March ni li ah an va hual a. Vai sipai kem kha an va hual a ni. Tah chuan ah mi sipai kem na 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 kha chu ralthuam chungchangah pawh a nei chhe zawk na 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 chuan an khan lo hle mai a. Tichuan a tuk March ningah chuan an han kap tan ta a, amaherawh chu ah vai sipai lam te an lo tlawm duh tak mai si lo avangin Eh a Mizo sipai zawk te khan an ralthuam neihna daih ta lo va, tiang chuan an tlawm ta a, mi tam tak an tlan chhia a, eh sipai tam tak an tlan chhia a, tichuan trench khura tawm mi 12 te kha an chhuak ngam ve ta lo va. Chutah chuan eh chhuak thei pawn ni lova eh anmahni sahim zawk nan tiin chutah chuan trench ah chuan an awm ta reng a, chu chu vai sipai ho te chuan an va kap a eh grenade in an va vawm bawk a, mi 12 an thi a, ah kha thlalak ah te pawh kan hmu ang a, tam tak silai mu te chempui te zung bun te nen lam an phum hnan vek a tikhan eh pawisa thir nawi te nen nge anmahni kha vai sipai te khan an chhilh ta vek a ni tichuan Ah, February ni nga sang ni 16 khan hnam pasal tha te ruh ro chu va laih chhuah a ni a, midung tlang khu atang hian eh hnam pasal tha pakhat tel ve bawk a, tam ber chu Vanzau mi an ni a, eh va pha ah Vanzau lamin hnam pasal tha te an thawh hlawk em em a, an thawh an thawh hlawk em em a ni. Chutiang chuan ah Khami mi 12 thah te phuba lak nan khan heti lai in lam bunna hi lo neih niin ang a ngaih theih a, vai sipai kem kha va phai hmunah a awm a, tichuan dung champhai a ration an va la thin a, champhai atanga ti lai an lo kal tlang tur kha an lo hria a, heti lai hmun an lo lam bun a ni kan tih tawh kha. Chutiang chuan Sangha Zukua 66 March ni nga nga Vaphai hmun an inkahna leh heti lai Lungdai kawna an lo in ambush na hian inkungkaihna thuk tak phuba lak tumna avangin an nei a ni tih te kha kan han sawi belh ni sela tha nge. Kan vanglai hun leh ni zawng te kan ram tan a hlan zel i fan dai rial pawh chang ila kan sak ruang Mizoram tan. Fan dai rial pawh chang ila kan sak ruang Mizoram tan.